chỉ bay vek ule voina chuan phim lo tling le munom Interstellar sang ni som palian ti chu adventure drama science fiction film chu kan lo en ho le don ani sang ni le som nga panga ni to khovela chuan drama tlana sa le Air Force pilot Ming Cooper chu van bawro ka chuan a thlona ne na thlok kola a thlona chu thi thuta a tlawang tia chuan Cooper chu amang chi tang chuan aron harta Cooper fanu mar chuan a pindana chuan thla om hian a ria a hlawa apa bula chuan rong kala apa chuan alo nema mar chuan apa chu amomanga thlona che sualai mulem ni ti na zota Cooper chuan a soilem lawa atuka chuan Cooper pa Donald chuan atu te in film chu choi hi hun tin na kawa Cooper fa pa Tom chuan a nau chu tharang te chu soi thei vela Cooper chuan thla te chu tak ani leinem tin a fanu chun nema anom tak ani chuan ko oi theinan minan thlemla te ati fiama ani kamnu chuan puitling pani chu pon an chu kan ti an tun lai khovela na shileng mak tak blight an ti chungchang te chun soya an thlai ti chit na sajia ten soya Cooper chuan afa te pani chu sikula shoita kong an tlan lai chuan an motor ke chu ram puak thut me an dinga afa pa Tom chu thak turina tira chu ti lai tak chuan an chunga si pei thlona te chi hian aron thlo pela Cooper chuan rang takin motora lutru atia a ke pola thak man lo chuan thlona chu a zui ta ngala veimim huna ten tlan luta Cooper chuan Tom chu motor khal turin atia chuti lai chuan Cooper chuan a computer mangin thlona te chi chu hack tum char boka an maloka chuan rom oma an tlan liam trap tia chuan an ding thei ta shrama Cooper chuan topa chuan thlona te chi chu a hack lo tling thei ta mafne chuan thlona chu thununin an tumtira sipeiten to lawa sipeiten an man to ngai lo wangin Cooper chuan tangkai zoka mana tuma school chuan vathlenga Tom chu an class lampani na kala Marv chu kalve du lo Cooper chu office a zirtir tu le principal da chuan an kawa principal chuan Tom chu engtika mo kut na thok tu thata kala ni nge yang ti na lo soipya ase Cooper chuan Tom chu college kal turina duwa alo pompui vaklawa soizela an chepe poisa de chu sipayan to lo wangin an university choma ti len nan mangta jok se titin an choi tu te in rel bol na chu amumal lo ti hlea ma se an ram chuan le khathiam te ai chuan an khovel din muna chuan kutna thok tu te an mamo to jok ti zirti tu te chuan an lo shila afanu Marv chungchang chu soile in afanu chuan science le van thengreng chungchang chu a chil mama pa chu lo zil turin an shila achan chu an khovela chuan mishing po kha thla an lon tak lo tin an ngai vek to chu van chuan van thengreng le science chungchang chu an ngei sak vak to lo principal chuan khotlangin an that pui zia thu te alo shila Cooper chuan MIR an ti la siam chok reng lo se chu anu pui pola dam tur ti in alo shil ve boka sirtir tu te chuan ngei daman dila Marv ko sa zia chu Cooper chuan lo ngei vendeu se tin an nge na Cooper chuan baseball khelna ka shoinga chale meng tin a changa Cooper chu amotura kirin Marv bula chuan skulin an choltir hri don chea tin a shrila veimim huna khan an le lea tractor chuan veimim te chu an lo seng meka in an thlen chuan Marv ruma le kha lo tladar nuai chun mua Marv chuan thla ti ani Morscott mamin biag an tumani atia apa chu shrila Cooper chuan a oi saklem leilawa tlaya chuan Cooper chuan an tractor chu siama ma se a chiat veringot dan chu makati hlea apa nen chum bathara chuan in komin tun mahun le tun hun danglam to ziate an soya are to ziate an khovel chu ein thak danglam to ziaten soya Cooper chu athil du berchin van pona tho chua ati puitlen ngei theinan adu pui ziate apa chuan soya baseball khelna chuan kala Tom chuan a puitlen huna an huan le thlaite chu aven him tur thu apa chu tiama ti lai tak chuan dara ria vutli puina sa takhi an omna lampan chuan aron tlea mi puite po an boi noya Cooper te po chuan in khal hoa in an thlen chuan Marv room tuk ver in honga chuan vutaron luta Cooper chuan a khara leinoi lengvel chu jenei ang hian a hmuwa atuk jinga chuan Cooper chuan han en le in Marv room a thil makdeuh thleng thin chu thani loin lei hipna ni ti na fanu chu shrila chuata vut manga zia lo om chu binary code ani ti hri in an pa fa chuan mun pakhat omna hril atumani ti an hmu chuaka map chu la in chu hmun jong tur chuan a fanu tel lo chuan a in khat chuaka Marv chu pona in khu in motora chuan a lo chuang ro ve renga apa chuan kal chu phal sakrama zana lo nia an mapina ati na hmun hriat lawa chuan an thlenga an hmun chu en kuala eng chuan Cooper chu ron chhun thuta o chuan doctorin a ron hriat tira taser chuan an soka Cooper chu pindan chunga arin TARS robot chuan thu a lo zot fia Dr. Emilia Brand chu ron lutin a ron in mel hriat tira Cooper chuan apa Professor Brand chu a hriat hu soin Emilia chuan in hmu khomna pindana hian a hruaya Emilia pa Professor Brand po chu a lo om vea Cooper chuan an hmun thuruk chu engtin nge a ron zon hmu dan te soin Marv chuan lei hip nei min ron
shoi ni alo tia Cooper chuan thoizel du loin an sahim na nge na an lo nuya misol ni lewin NASA an ni thu a shilta a mun chu fangkol puin engineer ten van thlona an siam lai mek te chu a hmua professor chuan tramwang chuan NASA chu rural tu ten an ngei tha to thu te chuti chungpo ei turan tlak cham lo nana an na tho te kumtin blight shivanga an thlain ator na sajia te lo shila bule alu te chu an tro thei to lowa nakina chuan veimim po hi ala tro thei don lo ni tina shila blight shi chuan leilunga oxygen a hipa professor chuan marv ang rol chin ba khi chu khovela andam cho thei arin to lo thu alo soya NASA chuan khovel himnan ru manna nei to lowa ase khovel chu san an tum ti shilin project endurance tian ko chu amua Lazarus mission tian ko zingan tel tharnin Lazarus mission chu khovel pona nun na om thei na zon na khovelina asiam nu nungber ani professor chuan Cooper chu an missiona chuan telve turin le van thlona chu khal turin asoma afate le khovel mi puichan himnan arem tita in mu khom na pindana chuan Cooper chu an shilfia NASA in Saturn bula wormhole galaxy dang an kalpo theina tur an mu chu thute tu ti shit lawin shing chan nan an da ani an rin dan te an shila kumsom kalta khan NASA chuan astronaut som pani te chu planet som pani a chewan tira chungzinga pathum chau chuan an kalna planet te chu nunna om theina ani ti in anon shiat tir theya mission chuan rom hanna pani nein rom hanna pakhat na chu tuna an omna mek mun pui chu van longa mangin lei hip na an siamanga chuti chuan khovel pona mishing de chu tam takin planet chen theina lam an pan thei don ani chumi ti lotlin nan chuan planet ate chung kalin data an lak kho mangai ni king Cooper chu shila rom hanna pani na chu thil dang de nia mishing chi an lakho manga planet danga chuan an thonanga chuta chuan mishing thar te chuan planet chu an lo le don ani professor chuan an lo let hun chuan an rom manna pakhat na jok chu an ti puitlin thei nge arin thu Cooper chu achiana Cooper chuan professor thu chaya chuan arin na ngatta an inan hoa marv chu apa thu thuk na wang chuan a lung oi lo lea jana chuan Cooper le pa chu an ti ti lea amumanga Cooper van sanga lon chu ataka ni don ta alom pui lea Cooper chuan an mission chu mishing dam chu theinana an be seine nungber ani to an khovel cheto tak chu chu san angai to ani atia zinga lo nia Cooper chuan marv chu thlematuma amale tom wang chawati ani ti ashila marv chuan aparil thlak tumin thakhan thumin shilea chelding tur in mintiasin atia Cooper chuan ngai thalawin nget takina ko a asana pe van pona hun le ni te chu khovela hun le ni ain akal muang zoka alo let le huna chuan an kum te chu ain rol thuak to mai theni tina shila nima sela athin rim chuan sana chu apei sona Cooper chuan kalole le emang loin enkol chala tina thlata pona chuan Cooper chuan afapa chu ko in an in le lo nei tu ni na chu ahlana motora chuan marv chu a om le em tin ena alo om to em lowa akal chu nu chuan marv chuan nge na apa chu lo chuk man to a chung te hlat zonga tlan pa chuan amita tang chu mit tui lo luanga akuta anin ngat sia van thlona chuan in kap chokin Cooper le apol te le stars robot tenen chuan khovel chuan chu santa van pona chuan Emilia chuan endurance station an thleng trap ti Cooper chu shila an zinga mi ming Doyle chuan an kongka in kalpo na chu alo zom fel chi a station a chuan lutin station le case robot chu an tinunga station chu virta Romilly an zinga mi tho chu anuam sam lo dewa screen a chuan professor chuan satram pana kum ni lai an thang bo tur chu tu sakna aron lana van thima chuan an thlok lu zela tukvera chuan khovel chu Cooper chuan thlir vong vonga ti lai chuan Romilly chu hyper sleep tur chuan amua Emilia le Cooper chu ti tin astronaut pathum Dr. Man Dr. Miller Dr. Edmund tenena ningkom na te an tir chu dan te ashila Emilia chu amutna boma chuan hyper sleep turin alut veta Cooper chuan tars chu aruki na zota Emilia le Dr. Edmund te chu anin ngai zong empty na zota tars chuan pe helin chu tiang information soi chuak lo turin athlok te chu abika an siam thu alo shil zoka Cooper po chu mudatum veta amut ma chuan camera ma chuan achung te chu thu thona mangcha khovela ve thung chuan professor chuan Cooper chung te chu vatlo in Cooper thu thon te chu va pea marv chu la lung oi theilowa professor chuan marv chu en koladua Donald chu dila kumalo liama satran chu an thlengani to meya an muthil na tanga ron har chok lomin Cooper chuan achung te tanga athu don le video te chu a en kola Romilly bula chuan thuin Romilly chu an mission chuan omala tinom chi lowa Cooper chuan nema Doyle Cooper chuan
probes wormhole an tirlu in athala karon thon de chu an ena radio chuan Emily chuan darkar khatnuwa wormhole chu an lut don ani ti aron shiat tir hloma khovel mi pui nunna an kuta omani ti she in zam tak chuan an space suit ha chuan wormhole chu an lut ta chakmang khelin an long chu thlok luta in soi nok noka chirlama tang chuan Emily chuan mishing kha chiang lo roi hi muwa van te chu in thua space te chu ain soi danglam nuk mea mishing bani om tak hian aron bana mi tu ti shiat lo an ti kha ani aringa I chuan a re vongvonga galaxy thara chuan an chuaka an longpo chu a thlok pa ngai le ta anin mukhoma eng planet bera nge an kalang ti an soi hawa ama changan shiat to planet pathum te chu an thlur bing bi ka Dr. Edmund kalna chu an big pona chiat awangin a chanchin an thezui lawa planet panhi danga chuan khoizok nge an ngei to le a pakhat chu black hole gargantua bula omania chumi planet a darkar khat chu hovela chuan kumsari chuang ang ani ti an data lakho matang chuan an shia Doyle le Cooper chu in hialin Doyle chuan roman na panhi na jok lo chu lu thlan tur om lo ani khovela mi puite chu an thi nge ngai chu lo chu kong danga om lo atia Cooper chuan hi dan thadeu angai tu chuka an long chu black hole epzela an tho ti ranga hun kal boiloin planet a chuan an tum thei don ani atia an ngei tua an pomta an pom nu chuan an import saya robot k chuan ma shoya planet lam chum panta romelia chu longa chuan an hnut chia planet an lutur chu an thlona chu soi lok loka tui pui zau tak chuan zuk muthai Cooper chuan thim takina trum puita an hun man second tin chuan chiranga ya Doyle Emily chuan ma chumi planet a lo trum to Dr. Miller data chu an zong kol ngala Dr. Miller thlona them chi an mua Emily chuan ama tlang lian pui lampan chuan a zong zela Cooper chuan a en chianga tlang amo an ti chu tui pui phone sang takani ti asia a thien te chu a shil ngal wat wata nunglama tang chuan tui chuan aro nei zela Emily chuan Dr. Miller data chu a zong zela amuta nge ama set lua case chuan wachan chuakin thona chuan a shoi luta Doyle lut ve tur chi chu tui phone chuan aron lamhan hlok mea har satakin tui phone a chuan an thona chunga chuan an dam chuak rama thona chu anung thei shi lawa Cooper chuan Emily chu aron let wat lo wangani tina puwa planet a chuan darkar khadon an om to bok ne Doyle an lo me baka kumtam tha an sen na data chuan chan boka Emily chuan Dr. Miller kha an mani trum ma darkar khakalta lok khan a trum ve chi aringa a chan chu chumi planet a chuan hun kal dan adanglam wangani a thona them a mu te po chu ala thar ema Cooper chuan ani chuan a fanu chu tuna chuan a puitling mang to don ani ti a shathiam ta a oi theilawa tuipui phone chu ron thleng leya thona chu an tinung thei ta hlop mea an thok chuk ta an long chunga chuan Romelia an kalma aya upat mel to tak chuan chanchin a lo zota Cooper te chu acting omle zeldo part 2 kai mule don ne ka video mi lo en sa wan kaloma he video i lo like la lo comment la lo share la ka channel mi lo subscribe sa ko chho don ne mi mule ma zo baby